tun truma kan en ho le tur chu American thriller film kum sang ni somni pahnia an ti chua no exit ti ni a atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me rehab center chung lo langin rui hlo ngai te chuan an har satna to dan chanchin an lo soi hova chuti lai chuan nurse ron kalin an zinga hmeichhe pakhat Darby an biak du thu aron soi phone ava chan chuan a chung ten anu BP sang wangin a chau thuta Salt Lake damdo ina om thu an ron shila Darby chuan anu chu angai tua hle chumi zan chuan arukin a unau nu Devon akola anu chanchin avazo chuan alo soi thadu tlat lo unau in ngai tak chu an ni lo ti a hriat reilo te a phone ada chuta building chu arukin a chua sana a phone le thil poimo then khat la chuakin motor arua atlan chuak ta dai mai kong laka chuan dingin a hun kal to angai tua neu newa motor chunga damdoi overdose a om lai chu anu le aunau nu khan an lo mu ni car tuk ver ron kikria a har zoka police lo ni in kalkong zong zong an block vek thu a shil thlipui na takin atle donatin ni police vek chuan anom na tanga hlalo te a mikhwal ho cholna a ko hmua hre tak chungin chulam chu a pan ngal ava thlen nu chuan midang thlipui thok mek ngak ve tho chu an lo om thapa bathroom a lutin aunau nu message an check thuaka damdoina ron kal lo turin alo ti ni damdoi rui thei chi chu alo hum ru reng to a ma se thil thui tak donin ai le ngam chi alo hemi nu hian Darby chu pona chuakin phone signal azonga thoma seta tlat mai ven omna lam chu panin achunga nopang an phuar be chu a hmuwa kongkhar honan tum chuan alowin kal tlat abeidong chuan a number plate thla chula in nopang hnena chuan karon ler leang atia police call an tum giala signal on box silo in chunga chuan lutin an hoi kwal vela an zinga chuan nopang kidnap tu chu aum ngei a ring thlatani a thut nu chuan Sandy nurse lo ni to thin le a pasal et sipai bang te chuan an ron ti puilua ma midang chu Lars mi pazak zum ve deuh le as thoveng ve tak te an ni et chuan hun khoral nan ka dengila an ti vela dokan an kil kwal ta thap mai Darby chuan an chanchin zotin khoilama kal tur nge in ni hlom atia dik tak chuan no pang rubo tu hriat atum wanga zotani license plate atang khan ven chu Nevada a register ani ti a hre theia Lars chu Nevada khochuak ani ti a hriat chuan a ring hlel ngal an game khel laia chuan a chak lova Lars thinrim chuan a card ken lai chu avom dar chua ya ril rulama diklona henge motak anei ti a hriat thei Darby chuan a ring hlel tel tela bathroom a kakal lockdown ti pain a thosan room lu phallona lutin chanchin chu 911 a shil atuma ma se signal anei tlat lo aril ru siamin ama ngein nopang chu chan chua atuma banga thingzai phel chu la thla in hnung lama chuan a chuak ru ta zal mai in chu hel kwalin ven omna kha apan ding ngala thirhlon bungin kongkhar chu a hong theita a chunga chuan a lut ngal wata nopang phel atum lai chuan aban buna tangin damlo en kol lai ani ti a hre thei chuta Lars kha aron lut thuta a hmeichhe nopang kidnap abiak mol lai chuan Darby chu blanketin alowing khu wat hmeichhe nopang khongai thlak tak ming chu jei ania Lars chuan thil diklo oma nga in an en fia vela a pistol pai chu Darby chuan alo mukhiau mai Lars chuan jei a hruaina tur keni ti hming a soi chuaka ei tur kan la lokange ti pain a chua san
hun an nei lo ti hria in Jay tan chuan Qatar a hnut chia ven chu a chhuah san vat pawna Lars chhuah lo na lama ke hniak a hmua angai a tha zan lo As Khan Darby a rei to em awangin alo en fia me ka kawngkhar ron hongin roomah chuan a pot lut thil thleng a hrilhmain Lars a ron lang thuta Darby chuan a rin hlel lo nan tin as chu a fop taringot mai Lars kal hnu chuan hmeichhe naupang chanchin kha a hrila Lars Khan a ring hlel to nge ya an ngai As chuan perek ka chuan a hman ruala in ruah hman na tha tak a neia Darby chu pawna a chuak leanga Lars Khan a ron zui la in san tenu pa thil thleng a lo hril dawn ani Vena avalu le hnu chuan Jay in khonge min rubo tu mi pa te kha anom alo ti tamai mi pakhat chia an ni lo ti a hre thiam ngal engzange an ni an ti chuan pahni alo la ti zuya pawna chuan As le Lars te in bia awa hmu ni Asan pistol la in pereka na kha Larsan akeng thunga Darby chu man ve an tumani nge yang le ven an va hon chuan alo om to lova in chunga let le alo tum me ka As le Larsten an ron zui ngal As Khan alo tlan khal mana pistola tinin a phone a lak sak a message thon tum kha a delete Au nu message kha an share chuan Darby chu a chung ten an lo tui thlar ti to ti a hre thiam heti lai hian an thut khom na khan chuan thil dik lo engemaw tak omin a hria a ko tha in pawna a chuak As chuan Darby te chung ko chanchin chu a lo zawt vela apa a thi to thu hrilin ama in kap hlum ani nge khoilaya tak nge a inka ti pain aluwa an tin kwal vela Darby chuan naupang ril rubuaina nei ini hi alo ti ve thung As chuan hmeichhe naupang an kidnap chan chu a soi chuaka poisa wanga ti an ni Jay pa chu mi hausa tak alo nia a fanu him taka a hmu le theinan sum tam tak a the chuak phal dawn ti an hria Jay chuan damlo na serious tak alo nei ngeya chan chuak mala omzia om chuang lawang tin a hril ven chunga Jay chuan an phuarna Qatar hmang khan alo phel me ka chuti lai chuan kha ron kalin kawngkhar ron hona tuma Jay chuan thawm alo chuangam tlat lo te anin biak lai chuan Sandy a ron lut thuta Darby biak lok adu thu a ron soi akal main chuan midang shil vai chuan in chunga omzong zong hi kathat vekang atia a chua san hnu chuan engma thil dik lo thleng aum lo hantima se atak sakhura tang chuan Sandy hian a ring hlel deuh thlat Darby chuan thil dang alo soi pui daya anunat dan kha hrilin angai tua thu soi an pahni chuan thut khom na pindana khan an let le a midang zinga chuan an va thu le ta ni Darby chuan Jay vena tangin a chuak thei to ti awa hmua le Lars te pon pawna thil thleng chu an lo hmu ve a Lars chu naupang man turin a chuak ngal le Sandy te hian thil thleng chu engma an la hre ve lo ni na lang Darby in bedroom apan hnu chuan As mok khan a zui ve le Darby khan lo changin alo vochora anin bei chia hnu chuan a shoka rekin chuata anor beta Lars ron lang hlolin Darby chu a that man thelani Jay kha a hmu zo lo thu a ron hrila tuna kan umangai tin Darby chu hruai ve an tuma a sakar cha bi chuata tla chu an chua main a char ruzau ram hnuaya Jay kalna hnu an chui lai chuan Darby in a flashlight in an mita tak a ena silai an met puak zui Darby chu khama thui tak alum thla a
in chunga tang khan silai pok ri sia in et chu pona chuak ngal Darby chu thingkung phena biru in asta thian dunin an ron mulo hlau heti lai hian etan jei ni kho thelova pon khowot waya lolet reng chu muin apom luta Sandy chuan dam lo na nei ti alo hre thiam ngal ahun taka Darby ron letin thil thleng te chu asoi ngal zunga As le Lars te ron thleng vele in pona tang chuan mai chenau pangkha min pe ula tu ma in na lawang tin an ron aw et chuan an ron lu theilo nan kong khar alo do het sau sawa an ron nai ti sia in et chuan in ron lu vai chuan ka kap lumang cheu alo ti char mai este chian dun chu an tol hnung ngal roka et hian silaya keng tak lovani kidnapper te chuan ruah manna an neya jei damdoi an kol thu an ron soi Sandy chuan damdoi an pek vat lo chuan a thi mai a hlawa an thuang chuan ti mai try na sia e le Darby te chuan an lo rem ti lova e sakar chabi a kol thu a soi e chuan damdoi min ron pe ula motor chabi kan pe ve thungang cheu a ti lea Lars le as te chu thinrim takin ven omna lam an pana chuta gas burnen an ron let le building chu halan tum ani nge yang et chuan an motor chabi chu thukru turin atia helai hun hi an chhuat san bik turani lo tin heti lai hian kidnapper te chuan in chu tuial thein an lo lei kwal me ka et nupui chuan a hlau tak zeta pepper spray la chuakin a phili buai vekto chuti lai chuan jei kha aron har chuak hlola Sandy chu a hmingin aron ko tamai an pahnih hian an lo in shereng to chuni in hun kal to lo langin jei teina hian Sandy hi an ina mate na thokin an lo chhor thina jei chuan alo fiam vel hemi hnu hian jei an kidnap lai chu alo murenga ma se chana tum ei lawani nen phone anin bia jei damdoi a mu zo lo awangin aron haw damdoi chu ron keng turin san acha mola Sandy hi anjinga mi alo ni ve rengani tan silai a kol lo thu awasila ril runa takin anupui chu alo en reng Sandy chuan Darby chu amita pepper spray in aphua ta thin rim to khop mai kong khar hon sakin kidnapper te chu an lo luta san Sandy chu damdoi pe in jei chiu turin atia kidnapper te chu anin hnial deuh rap jei hi achung te hne na pek let an lo tum reng lova midang bula shal an tumani Sandy in chu arem tilawa achung te hne na tanga poisa an mu huna jei chu himdam taka pek kir le aduni no pang hi shroi ula kal ro tin Darby in an chabi a thu ruk thu a soi chuaka chuan chu karem tilo alo ti chuan san a kap let top Sandy thinrim chuan a pepper spray in Lars a phu vele a ani po bokin alo kap hlum ve ta ni Darby in pepper spray la ka tum lai takin san aron pet popa pereka chuan a hmang khan banga akut akil beta Darby a tre na samai Lars va boy pui le in bathroom lam an panduna Darby chuan akut chu na ti hle ma se atuar shama thei top chua ma se anate ma wangin akut chu apot chuak thei ngang lo abuloka tu baula kan tum chuan aban phalo chia jei kau harin atran puina hangen taringot mai heti lai hian san achian pa mita marcha tuikai alo ti fai pui me ka Lars chu khur zoi in midang an thi pha chu poyati ni jein tu bau kha alo pe a ma se an chua thei main as te chian dun an ron let le man
tu bau chu a thuk ruwata es chuan chabi omna min hril vat ro aron ti khur Darby phone a sakha aron ria message a chiar hnu chuan anu aboral thu a hril Darby chu ami tui ron tla zoin angoi renga chuta message ron thleng le in 911 a text na kha alo tlang chu ni in police an ron kal me kani as le Lars te chuan anom na hmun chu chhuwa sanvat angai tian hria Jay ku chu chhuata Norbertin perek ka na chuan atin ran mai Darby chuan chabi an thuruk na chu a hrilta Lars pistol pe in an mission te chu lo veng turin atini as chuan hu chuan Darby in an chua theinan ruam manna aneya Jay hena in chung lai chu off turin atia Lars hi a thian pa angin tual tha mang ani lo tia hria Jay chu ron tho chuakin light switch omna lam chu apan thema Larsan khurdeu hlok chungin thule turin alo ti Jay chuan hlau chungin apan hnai zel chuta light chu aron ti thim ta vek mai le Darby chuan tubo mang khan akut an kilbe na chu phoi alo tum vata Jay khan Lars light on le tum chu alo man bet ve chia bok ava on chia tin tubo khan Darby in alo chut hlutopa as ron thlen nu chuan Darby in pistol in Lars alo tin ran mai aperek ka chuan chu Jay in lo vuak thlak sak atuma aral thuam chu a met perman tlat a thian pa chala tak perek aburwa a Lars a boy pui lai chuan Darby le Jay te an lo tlan chuak wat askara an lut dun ngala Lars roi chua atum lai takin aron let topa a chala perek bur chu tautlumin a chat thlazui ve ta ni as chu a thin rim to tak zet Darby te zongin pona aron chuaka perekin akar chu akap zui mol ake akap thepa Darby chuan control zo lovin an chet swal pha ta ni hliam tora motor chunga anom lai chuan asan in kha alo hala Darby te omna lam apan le chia tin police aron thleng motor atang khan kalson ngal ro aron tia Darby aron har chuak chia tin screwdriver le pistol achu ngal chuta a saron kaplet top mai police chuan Darby pistolin aron tina thil thleng soifia tumlai takin officer chuan aron kap vele pon khowot tak noya chuan hliam torin as le Darby te chu an let dun bam mai chuta a pistol thauka asan charin police chu akap thuta Darby ka hluma tumlai takin silai mu azau hlau police officer kha alo la thilo ti ashia perek ka na kha charin athi ma chu alua akap mola a pistol lak sakin Darby that turin aron let le chuta screwdriver in ashoka tak alo vit thoya akhur chor hnu chuan as chu athi ve ta ni Darby chu police ruang lampan khan awak phei troka a radio man sakin tranpui tu an mamo thu asoya ni khoshelovin aum zui ngal Darby chu rihapa bok khan alo om lea Jaynen khan chanchin in shilin ni tin anin bethin narsin thlo tu inei tin aron kowa au naunu Devon alo ni Devon amuchia chu Darby chu alom kher mai anu in boral san to ma se in ngai taka omdun adu to a chung ko hlutzia a she chuak warani